Jewish tradition atanga alan dan chuan mi an thi reng hian an thi zan khatna chuan phum nga lovin an Tlaivar pui nge thina hemi wang hian chung khat tuimo ber chuan Ruang chu a pui nge turania chung khat leina mithi Ruang pui tur an lo Puiin night watcher an ti te chu an ruai mai thina an na hi olsam via win lang ma se mitam taktan chuan na tho chak lo ber pol le hupur ber pol atling hial ome mi then khat phei chuan darkar tampo vengam lovin an thil ven chu an tlan chiat san hial thina he thon thuwa achang tu pa ber Yakov apo hi chung khat leina mithi Ruang Tlaivar pui tu tur nei lo ten an roi thin night watcher ania a hun kal towa athil lo ton to wangin anuna chuan in thiam lo na te ril runan na te le thinlung ser lian tak mai chu akol reng towa kumtam tak liam ta khan Yakov chu anaw nen kholaya an len lain misual rual tongfu palin chung ho nen chuan anin tibuaya van dui thak deuh main Yakov chuan anin ti buaina lama chuan anaw chu achan pat hlau mai anaw boran na chu ama thiam lo niai hriai in ril rudam lo tak chuan a zui ta ani depression te nei phai in then rual te chu apol pei lova a to pa phei chuan an na tho thin night watcher po chu a chol san ta hiala chuti rualin na thok lova ringot chu thil thei ani lova eile in tabaka thil mamo tam tak angai ani hetia ril ruha taka a mek la hian a supervisor thin Repsolem chuan thil poimo taka hian aron muwa Repsolem chuan emergency thila night watcher pakhat chu thlak angai thuta wangin zan khat chau na ani boka tho sakle ram tur chuan Yakov chu an nge na atira chuan Yakov po chuan mak chu ati deuh hleka chu tiang chuan night watcher thlak kan ngai zen a hrengai si lo ngai that lo na chu ani ngal riu mai chu ti rualin Repsolem chuan a hlo chu an do bola a pek tur thu a hrille ta ka chuan sumlama harsat na alo nei bok nen chu na chu alo pomta ani kong laka chuan Repsolem chuan an mithi Tlaivar pui tur chu Mrs. Likvek pasal ani thu te akumte alo tam ve to mai pialama ambor som ema wangin a pasal Tlaivar pui tur chuan a hrisel na in atlin to lova hemi mai pialama hian ama hi rilru lama chen lo na anei deuh to nge ni don ni thil mu sual le thil mak pui soi hi aching ve to thina Mrs. Litvak pasal Mr. Rubin Litvak hi tual lim lo le then rual po pol meu lo chung khat leina te po tlo po lo le an mani poina an tlo po meu lo ania an boral ta ka po chuan a chung khat leina tu ma chuan hemizan po hian Tlaivar pui tu tur anin muzo lo ani ber mai Yakov atan mithi Ruang zan khat han Tlaivar pui mai chu thil tharani lem lo voitam takalo Tlaivar pui to thina hemizan po hi zandang ang tho tur chuan angai ni ber mai ma se hriat hau lo chu he a Tlaivar na tur ina hian thil tam taka hriat lo thil a omani ti hi hetianga engmo chanang kal nu hian mithi omna in re tak mai chu an vathlenga Repsolem chuan in nei tunu Mrs. Litvak chu chibai an buka Mrs. Litvakin aron mu rual chuan a mel chu aron dang lam ngal Yakov le Repsolem te chu chiang taka lo enin rang taka an in chu chua san ngal tur chuan a lo ti Mrs. Litvak hian thil dik lo thleng tur hi a hre thei te po ani mai thei ani ama tok chuan phun molin trongon la hriat ngai lo chuan eng thil moni te hi a soi mol maya muang chang chuan in chung lampang chu
apan santa ani a upat to wang le ril rulama harsat na anei wang mai ni tura chuan ngai sakin enga vakma po chuan an ngai dun lem lova repsulem po chuan Yakov chu thil ti dan tur vel a hril zo nu chuan a ho san ve le ta ani chu in re rui mai le nel om lo zet maya chuan mi pathum chi Yakov Mrs. Litvak le a pasal ruang te chu an towa zan hun po chu kal ve zelin a re tlok maya engemaw chen hnuwa Yakov a po chu a mut thil run chuakin thuthleng chuan a mu hi la a hun kal towa a thin lung tin a tu ber mai bok kha lo mang nun le in an har chua le meu chuan zan lai a lo pel tran der to hetia amang chia rap thlak taka tanga aron har chuak fel or tia hian a phone chu aron ral mai a ke kora a phone zukla ka tumlai tak hian a kut zung tang chu aron el tu om ang mai hian mak tak chuan aron tamai ma se rayani lem lawa chuan kut ai khir satlia ni mai tura chuan angai dewa ngai that lo na em po nei Hran lo chuan a ke kor chunga a phone bok chu a zuk zen le a hemi zana thil mak le danglam thil thleng tur chu ain tran don chawani phone number ala hriat ngai lo tang hian video message si adong nol mai an play chu a thil mu chuan a bar khai chiang khop mai khatia mut thil lai khan tuimani chuan thla lo la in a chala te chuan a kut chuan a lo tuaya uluk taka an en hnu chuan chu kut chu a voi to in upato takani ti chu a hret theya in nei tunu Mrs. Litvak nge chu ani a ring het bur mai in chung vel chu an en kuala ma se Mrs. Litvak reng chu mu tur a lo lo chuta in hnuai lama hian thom danglam tak hi hria in chu thom omna lama chuan Yakov po chu akal zui ngal room thim do rui noya chuan tu ke moni hi alawin khonga chiang zoka en tumin laitan on chu kha thil kha mu tur alo le to mia lo a thil mu chu a mu sual satlia mai ani thei ngem ti chuan ain ngai tu na samaya depression na sa tak lo nei to thin ani na tele damdoi te hiala lawin engkol to ani na te chu ngai tu chuakin an depression nei thin te chu aron chuak le ta ni te chuan a hria a manmo tak chuan a therapist chu han phone in zan lai ani to wangin phone chu alo la thei lova ma se a thil ton le a thil mu zong te chu voice message mang chuan a hrila inti hartumin atui do chu an in maya ma se an en chiang chu thil dum ngen ngun eng tui nge ti po hriat lo hi alo in reng chu ni in aten le lau lu tuk chuan anau ken chu chuata a thlau ke vek mai atui in cha kan tum le chu eng thil nge ti po hriat lo thil dum le ten zet mai hi arun chak chuaka aka tanga a chak chuata thil dum chu makti takin Yakov chuan a thlir zui vong mai hati la hian karen thim po chu run eng le to in an hoi kol chu Mrs. Litvak hian alo en reng maya a thil mu mek chu thil mu sual satlia mai ani lo zia arun la soi zui ma se Yakovan chuatan en le chu khang thil mak pui te kha alo le to ho lo no ke le tui bua ti mai lo chu Mrs. Litvak chuan an chen mek nei in chu a Hran thu le an fa te po mun lataka an da chu dei thu te an chen nei na hian a pasal nen chuan lau thong taka an chen thin thu te chu a hrila Yakov chuan ril rulama chen lo na anei do to nia a hriata wangin a thil sui te po chu a oi Hran lem lo Mrs. Litvak chuan chuata no ke them chu la in na zet mai chuan a hum ta vak mai
chu vele akut chu Arawn thi ngal truam mai Yakov chuan first aid kit chu rang taka zong ngalin akut liam chu tuam sak chu tuma ma se alo le chuan Mrs. Litvak chu mu tur alo to tlat lo Hallway lama hian thawm hi hria in chumi lama chuan akal pheya basement kongkhar lawin hong huaw mai mu chuan lau deuh chung le film khur tak chung chuan basement chunga chuan a zok luta video pakhat hi TV a chuan aluin play heta mi pa lo lang hi tudang ni lovin Mrs. Litvaki pasal Mr. Robin Litvak ania a hmel chu zamin a hlawani ti chu a chiang reng maya kum engemaw za chung chu an chen nei na thlasual chuan a ti boi to thu le chu thil chuan a chak lo na lai le a hlo thin te chu a hre em maya he thlasualina a ti boi na wang hian na sa takin a taksa le a rilru chuan a tuarani ti chu Arawn soya ama ti boi tu thlarau sual chu ne thei dan kong a om thu te a boral nuwa ama ti boi tu thlarau sual chuan ti boi tur dang a zon le tur thu te ril runa le thlarau lama chaute a bitum thin thu te chu Arawn soi tel bok a thil hmu le hriat chuan a lung chu a ti phutup dup mai hetia uluk zeta a en lai hian an hnung lampanga lo ding Mrs. Litvaki hmui chu uluk tak chuan a ena thil soi engemani chu anei ni ti chu a hre theya ma se a tong chua miau lo wangin enge soi ti chu a hre thei lo chik le zual jok chuan a hmui phun chuan ena heti lai hian an hnung lampanga chuan eng thil nge mani hi omni a hria in a vohoi le chu a meng bial ko mai rang lutuk chuan basement atang chuan atlan chuak ta a thil hmu le hriat te chu depression anei wanga thil hmu sual satlia mai nge a tak ti po chu a hre thiam to meu lova basement atanga atlan chu no hian a therapist chuan Arawn phone hlo mai hetia pick up atum lai tak hian phone number a hriat ngai po ni lo atang hian phone call pakhat dang hi alo kal tel le boka a therapist phone jok chu la lovin chu number ala hriat ngai lo phone jok chu a han la a thil hriat chu makati khop mai anaw boral to o nge mai chuan run bia in khamini khan engwanga chan lo nge ni ti chuan Arawn chu chal tamai a kutte chu khurin trong po chu a trong thei lova phone chu anda zui ngal night watcher masa zokin Tlaivar puingam lova alo ho san dei dan chu a hre thiam taruak mai e ina hian thil pa ngai lo paranormal thil chu a thlengani ti chu apom nget ve ta bur mai hetia muk taka ai ngei tu mek la hian Mrs. Litvak in chunglama akal cholai chu mu in zui chho mai chu tuma ma se a hnung lampang atang hian Mrs. Litvaki chuan Arawn bele tatlat mai phundeuh zokin a hnung lampang an en chu Mrs. Litvaki chu ngoi reng hian alo ding reng mai a hma loka hmu kha eng thil chunge ni ta ang le he ina hian mihring tena kan hriat thiam phak bak thil tlarau lampang thil chu a chenge yani ti chu a chiang viau mai chu ina chuan omreng na chi po ani to lo ti hria in man mo tak chuan chua mai chu tuma ma se Mrs. Litvak chuan chu tlarau chuan a thlang to ani chuan chua in omzia nei to lo thu le a kalna pianga a zui zel tho tur thu te chu hrilin a tira chuan a rilrulam a bei masanga a hnuwa a taksa a ti chiat tur thu te chu a hril loka ma se a thil soi chu ngai poimo du lovin Yakov chu a chuak lui ta tho thowa reipo a kalma chuan a kut le ke te chu run na tanin an ron el ta mo ti mai tur chuan an ron om le tran ta kalpo chu kal hlei thei to lovin a wak zui le a chu po chu thil har satakani apia la ve deuh taka mi omte chu han au tum ma se anna ti lutuk chuan o po chu a chua thei lo
a to pa phei chuan a let ta top mai fi lo ruai mai hian a chung zona hian thil hlum tak mai hi hmu in a hlau lu tuk chu theilo chuan a in beng kanga Mrs. Tlaivar ki chen na in lama bok chuan a len zui le ta mak deuh main ina nei tial ti hian a nau po chu a kiam ve tiala kongkhar pui a thleng phei trep tia hian tharap zet mai hi a hma a tak mai chon run in lar thutin a hlau le phun sa lutuk chu stepa chuan a lum thla a heti ni khor helova lai hian a ngai tu na rama chuan a nau ne na to sual an to zan bok kha alo mulea thil thleng zong chu khamizana thil thleng ang mai chuan chiang tak chuan alo mule an har chuale meu chuan in chunga hian alo omle reng towa alua a hliam te po chu tuimani hian alo en kol saka chuta a thil mu zet chuan a bar khai chiang khop mai hemizana a ven tur ber Mr. Rubina Ruang chu mudan pa nga in alo mu to reng lo Mr. Rubin chu run thu chuakin alam chu arun hoi tamai punwar chana tang po chuan amita tang thisen run chuakani ti chu hai ruala lo chuta ori a hriat than tak mai anau o ngei mai chuan ama ang chi khan khamini khan engwangin nge a chan lo ti chuan arun chu cha le a ya ko fa hian thlabai na mai ani ti hre tho ma se anau laka chuan ain thiam lovin khamizan khan waisen na anei tok lo wangin a chan ngam lo thu anau chu hril ta nge anau bula chun ngai dam dilin un rei tak chung aril ru chung rila lowin upto a soi chu ta ka chuan e ko fa chu a thol huai mai chu vele tla suan chuan a be na chu a ne lawani ti a in hriani ngei turani ruang ron thu nia a ngai po kha a tham ro zui ta dai mai Mr. Rubina thil soi kha hrengerengin tla sual chu ne thei ani dan te chu a hrengerenga in chung lama chung kal chavin Mrs. Tlaivar ki bula chuan tla sual omna chu a han zot ta phong mai Mrs. Tlaivar po chuan zep nei si se lovin tlarau sual omna mun chu alo hril ve mai bok an tlo po zen lo hallway top mun pakhata tlarau sual chu a thu a hrila batile an chung kotalismen chu han pe in hemizan hian kumtam tak chung an ma ni lo ti boi to tu chu ti to an tum do na ni thok chu han lawang wangin a hmalam thim tak lampang chu apan pheita bati eng hnuaya chuan a pia thim deuh taka hian light eng danglam tak mai eng satliani lo ti hriat tak hi awa mu theia chu tharau sual chuan a chung ril bera a hlo na te a chak lo na te chu ron bei le in a multhi te chu a ding sung maya a tol let le ni chuan chu tharau sual chuan a zuam sok dona ni ti in hria in lau chung chuan in ti pau khau lui zelin malam pang chu muang changin pan zelin rei lawa ama a thil om chu a mu chiang thei ta chu thil chu tu dang ni lovin ama nge mai a pian le a o te thleng chuan ama chi ani an dang lam na om chun chu un kal towa ya ko fa om dan ang chi khani anguya alunga ya omatiya amit tuita chu atla deuh pur boka mase tuna ya ko fa hi chu adang lam towa anau thina kha apom thiam to boka unkal to chuan aril ruwa mun achang to lo na ayin waisen na chu aron nei lian chawa laumi lovin amma chu amma chon zui ta ani chu tharau sual po chuan a thu form dik tak chu run in lanin ya ko fa chuan bible chang te chu a soi pa zel boka anung lampang thim lama chuan ain sa seng zui ta ani tlan chit na tur dang awang ta hle ni turani Mr. Rubina taksa a chuan alut zui le ta chu thil chu ya ko fa chuan lo hre thiamin chumi zan la chuan
final ritual po chu anei zui le ngal zan thim re tak noya chuan Yakov atong trai na chu aring du le a chuta vision danglam tak mai hi ron nei chawin Mr. Rubina Tilton chu ama Tilton nang mai chuan amu chho tan ta un rei tak chung Mr. Rubina rilru lo dan tur chu a hriat thiam pui ta ruak mai in do hun lai ni in na sipai officer te chuan zuta tam tak te chu an mana Mr. Rubin lit vak po hi an zinga chuan atel ve ni thutluk na har sa tak mai na sipai officer chuan thu a petatlat mai Mr. Rubin chu adam chuk du ni chuan atan pui dang te chu kap tur chuan ati tamau mai ai hian kum tam tak chung chu in thiam lo na te hre ti na te rilru lama serlian tak chu alo nei pha hi alo ni Yakov chuan trong trai na le Bible tu cham ne chuan ritual chu nei chun zom zelin a hun kal towa in thiam lo na te hre ti na ten atu mek na tang chuan Rubina chu chan chuakin thlarau sual bo chuan ati buai thei ta bik lo Waisen taka Yakov fan thlarau sual a beita pa chuan chu thlarau sual bo chuan chu in chu a chua san ta ani Zingkwar varmeu chuan Yakov chuan anna alian chuak mai ni lovin hun rei tak chung Mrs. Litvak te chung kwa lo ti buai tu thlarau sual anot chuaka in thiam lo na hre ti na serlian takin hun rei tak chung alo salbe na tang chuan atal chuak thei boka a chung ril lama a buai na te chu Waisen taka machonin damdoi ne na hun rei tak chung alo be to chu a hne thei ta ani he thon thu hi thon thu satlia mai ni lovin mitin main kan chung ril lama har sana le buaina kan to te Waisen taka kan machon a tu zia min zirtir tu ani ngei o me